Pathian Chawnghei na in ni thar kan thleng le a kan Pathian ne na lom thu om sela ni thara Pathian chi baibukin Pathian pâwlna hun toy han mang ho le ila Pathian thu thiang hlim lo ngai thla ila chanchin thama thai ziak bung ruk chang som paruk atang hian Pathian thui lo ngai thlang u Chawnghei dan tur ti ani cho in ngei hun po in mi vervek te angin ngui mel pusu an ni zongin mi min mua Chawnghei a an lan theih na turin an mel an ti por si thina ti tak mevin ka hrila cheu an lom man chu an mu zo to nangero chuan choi ngei hunin sa hriak thila I mai phi ro chuti chuan ipa aru ka om mit mua cheu lo chuan mishing mit mua Chawnghei in ilang lovang ti chuan ipa aru ka mu thin tu chuan aru lang che kan la li suan tlang chunga thu soi te jinga mi Chawnghei dan tur chung chang azir tirna tun huna hian han en ho le ta ila Chawnghei han in ser hi zuda ten an ngai poimo zia kha kan soi to thina an sa khonun lungphum pathum an ti te chu Chawnghei in ser te tong trai te re theine na thil pek te ni ti te malama khan kan lo soi to thina zuda ten cho an ngei hian an ngei dan chu zing khofing cha atanga tlai ni tlak thlengin cho engma an eilova tuyan in lova anin bual bok lova tin an sama sahriak an thi lowa pheikhok an bun lo boka tin mipat mei chiat na anin mang lo boka zing khofing cha atanga tlai ni tlak kheng kha chon ngei ni chuan anin ser thina chu an Chawnghei thin dan ania lali so hun lai hian Chawnghei hun hi tho chan ni ya le ninga ni ya hian an mang thin an tia chu bazar ni kan ti ang hian nia mipui an chua tam ni mitam tak dor muna te ko thlera te an om ni ani an tia chu tianga chuan Chawnghei engma ei bok lo in bual fai bok lo hriak in thi bok si lo pheikhok bun bok si lo wa lo om por fap mai kha an ching em maya an langsar boka mi ten Chawnghei in ser an ni zia hria in an fak thin ani an choi moi thin ani ti kha an soi chin dan ani ya chu tiang chuan Chawnghei kha an kalpui thina ti chuan kan lali suan chu tiang mi te anga ti ve lo tur chuan aron zir tir ta a cho in ngei hun po in mi vervek te angin ngui mel pusu aron ti ta a mi vervek te ti kha ama po kan soi fia to a rik tong in hypocrites ti ani kan tia chumi omzia chu stage sa lemchang actor stage player ti ana angani kan ti kha kan soi to kha khatiang khan lemchang mai in ti ve su ti in lali suan aron zir tir ta a ti chuan an ni chuan mi mit mua Chawnghei angan lan theina turin an mel an ti pora kan lali suan an lom man chu an mu zo to ati mia mai ani mishing mit rong bol ringot mai hi kan lali su hen angai theilo hle maya mishing mit mualan moi ringot te mi faklo ringot mai te mi choi moi lo ringot mai te hi chu kan lali suan min zir tir na ni lowa chu ai chuan thin lung thlir jok tu fian riala kan om lai zong po min mu vek tu kan Pathian mit mua choi moi tlak le lom tlak ka kan lan hi kan lali suan min du sak zo ka min zir tir zo ka ni ti alang chiang khop maya tin Bible version pakhat the Message Bible ti hian helaya hetiang anga in ti porvela mi ten an faklo tum ang chi ho hi hetiang hian the Message Bible chuan da hun reilo te ta na celebrity ya chun I chang thei mai theya ma se Pathian mit mua mi thiang limero chu ini ngai lovang ti in helai thu hi soi fia amoi khobin ka sia hun reilo te ta na celebrity mi faklo milar khatiang kha chu ini theya ma se Pathian mit mua ero chun mi thiang lim chu ini ngai lovang ati top mai ani ti chuan zuda te hian cho an ngei hian ngei chan an nei thin tlang pui chu lusun wangte sual faina an bei sei wangte tin chu ba ka chon nampum puina simna an entir nan te po cho an ngei thina Samuel hun lai te pon mi spe muna cho an ngei dan te kan sia a tin Nehemia hawa siam that nan tho na te po Chawnghei te po an nei ani ti kan siat kha hatiang khan nampum pui sim na entir nan te siam that na sual kalsan na sual la ka faina an bei sei ani ti lan tir nan te khan cho an ngei thina chu ba ka chuan Pathian in larna atana an lo in buat sai nan Pathian in puan na don an du awangin chon ngei thin bokani ti te po kan sia a ti chuan chung ang zonga chuan lali suan Chawnghei dan dik aron zir tir chu nangero chuan choi ngei hunin sahriak thi la I mai phi ro
chuti chuan ipa aru ka om mit mua chau lo chuan mihring mit mua Chawnghei ilang lovang ti chuan ipa aru ka hmu thin tu chuan ru lang che aron ti ta a nangero chuan choi ngei hunin sa hriak thih la I mai phi ro mi vervek te mi phakar tak tak te lem chang ho ten an ti anga ti ve lo khan nang chuan choi ngei huna chuan ilu thi mom la moi takin in khui la ti na te pon yang chu ti chuan in phi fai la moi takin mi mit mua fel fai takin lang ro ti chuan choi ngei ani ti khan ni chuan an lo hrelo wanga an ni chuan an choi moi kher lawang chen fak kher lawang che ma se ipa aru ka lo mureng thin tu mit mua khan I moi don ni ti in la li su chuan ron zir tir ta ani ti chuan helai tang hian kan zir chu tur poi mo tak mai chu kan la li su hian mit rongbol tu mai mishing mitamoi mai mishing mitafak lo mai chau kan niang ti hi alaw em maya chungril lamate tlak mang si lo pon lamai ro chuan lang moi ve tak le mi ten an fak ve tak ama ro chu chungril lam en tu pathian laka lom man eng ma mu tur nei chuang si lo khatiang ang mi ha kan niang ti hi la li suan hlaw ngoya chutiang ni lo tur chuan min zir tir ani ti hi tukina hian an thar le bok ta ila Chawnghei dan tur chung changa hian mihring mit mua Chawnghei angalan ai chuan pa pathian in kan Chawnghei a hriat khan atoke ti hi lali suan min zir tir na ni ti hi I hrachiang le thewang u ti chuan hei tun lai huna po hian Chawnghei tong trai hi mi tam takin kan lakal pui reng thina heng huna te po hian eng tin nge niang kan Chawnghei tur te hi mi hriat tir vak vak te mo mi hne na soyemo langsar tak maya Chawnghei program han ruam han ut mai te po hi lali suam min zirtir na nen hi chuan a in mil chia lo dewina hriata chuti role ro chuan kan soita kan khan suda ten Chawnghei dan an lo nei na nampum pui sim na en tir na tura tan te chuan lo ngei thin ani a hu ho te pon chon lo ngei thin ani ti kan hria a aru ku vekati theilo hune ro chu a om ngei maya aram pum huap angte ko shan angte chung kwa angte po a cho kan ngei hun te po alo om ve thin nge yang om chu ma se chung ang zong zong chu ti lo tur kan ti nani lovin lali suan min zirtir dan ro chuan mishing mit mu chawmoi clear lo tur khan min zirtir ani ti hi isha thar le ang u hei tun lai huna po hian Chawnghei hi kan in ti mua mi tam tak po in kan hrat khop maya kan chung kwa engemaw sual aron in lar dewa kan fa te mo kan du thu sa mangin an lo om lo chu tiang huna chuan Chawnghei in ka bethel don han ti te Chawnghei in ka tong trai don han ti te kan nei thina tin keima ania engemaw ti taka pathian ron che tura kan du tuma chu tiang huna chuan Chawnghei te po in pathian kan dor thina tiang chuan Chawnghei hun te kan puang thina mi malang te pon kan manga tin chung kwa ang te po in rongbol ho ang te po in hei ke tripi huanga te po Chawnghei program te kan siama ka tiang khan Chawnghei tong trai hi kan ti fo thin dan ania chulaya chuan heng kan ti chhana po hian mi mit mua moi kan du wang ni lo sela pathian kan mamo tak tak na wang le pathian ne na in biak po kan du em wang te pathian le ramta na kan thanem ngai em wang te a tong trai hi ni ila kan thin lung lam en tu hi pathian ni awangin mi min fak le mi min choi moi mai khel lova chutiang ni lova pathian min mua kan moi jok theina turata na thin lung le ti tak zeta in ser na ne na pathian kan dor na ang zong in Chawnghei hi mang thiam tlang ze lila chutiang kan ti chuan kan pa wana min lom man min pe ang ti ringila amaro chu mi phakar le mi vervek te anga mi puin min fakro se mi dangten min fakro se ti lo du wang chawa Chawnghei thin ho te ro chu lali suan an lom man an mu zo to ati kha an ni ani he mi chen khat phei hi chuan thu an hril dona pulpit tlang an tong trai na te po hian lalpa Chawnghei in chuti zat chuan chuti zat Chawnghei in ka dor che a hanti mai ang chi te an om le thina mi pui ma he tiang zonga ma ni Chawnghei thu han puan te po hi kan lali suan in ti porra Chawnghei an ni zia in lan tir tum ati te nen khan thumun reng aniang ti hria ila chuwan chuan Chawnghei an ni zia mi ten hria se tia khatiang anga hanin tar lan vel pathian a dor na sa om mange ni hi chuan o alo tang na sa mange o afak om mange o anti tur ang ringota khatiang hlo tuma trong kam nei ang chi te kan Chawnghei tar lan ang chi te khalali suan min zirtir dan ani lo ti hi i shetel theu bokang u chutiang ang mi kan ni velo na tur
atan chuan keini ero chuan thin lung thiang lim takin pon lam lan dana in ti porvel lovin kan Chawnghei te tlangau pui chiam kher lovin Pathian mit muwa Chawnghei thinila chu kan Pathian in min du dana ni ti hi ton huna hem shele thewang u mi faklo du mai le mi te mit muwa moi mai ringot chu nisina kan soita kan khan hun rei lo te tan celebrity mi ten nan fak em le mi ten an choi san milar chu kan ni mai the amaro chu Pathian mit muwa ero chuan mi thiang hlim fak tlak lom tlak kan ni ngai don lawani ti in ria ila chu wan chuan mi hring mit rongbol tu ni lovin Pathian aru kamin mureng tu chu mi rongbol tu chu mi mit muwa lom tlak ni tura kan in buat sai zel hi kan ti tur ani ti hi isherengang u Pathian in a thu kan zatan mal min som sakro se amen ni man nuam vek ule